naupan laia thil tawn ziak tu Issak Zote akum zat che hi kalo chin chia to lem lova kumsom pangami vel kani ve to me nularim hre ve tran to han rim dona la za de tru si hun lai ani a unau panga zinga upaber kani a lo nei ai zong ve mai kan ni fa uber ta chu kapa hian ata changdol tuwa takmin mangin ana thona hian kazui chot thina khuatra hataka lo kan nei ve a KM zong chuan KM somvel zet ala ani a kongpui dung KM nga vel kal phota kongpui atanga KM nga vel bok tur pol bok anti mola chuan zau oin chung ko pariat chung koret vel zetin thlo ma kan nei hova chingit le bok bon tiang vel thlailam pang chu ram chang alo ni boka kan nga thin khop mai hemi mo kan nei kum hian lova hun lai tangin huai lampang sui atam khop maya amai ro chu no pang mani la mani to ka lo hi ka hrengai lova huai ti vel hi ka ton ngai lo wangin ka hlau lem lo ni chu kan lo wawa chunga chuan kapute le a thien pa in thing an zai du na tlai khat chu ti hian asoya kan tui choi kora tu tenge hriat lo an soi hriat the si lo hian tlai tin main an in bebor bor zel maya an omna lai om va en hian tuma mu turan om ngai si lo huain omani hi a kan ti dun maya tui choina kor kan hlat deuh si na tho in du tho nen tlai dewa kan na thok kan banga kor thom om reng lampan chu kan in ruk dewa wangin mawin tui chu kan buk kota kan la phaya tum khat chu reson kan khop lo deuh dona wangin lo thei lovin ramria reson la ka ngai ta ka thien pa chu reson na tuin in lama a hon ngai ta ni tlailama ron dur le mai tura ka rin chu lo thlen ti re nga om thei ta lo thing zai bu ka chuan keima chawin kalo mak tangar maya anwam lo ka ti ruang reng khop mai akha tokin korlama la thom are reng mai boka kan tuilak chu bogul maya kan kho tira ku zung de tia hian a khoter tera chu training kan do thin badi eng teng tenga chuan lauruk na ne na om to na kala in thok le khata mun rem thlapa kan hun tui do khol na na kan man trin chu le lak kan lo pa pai burang mai hian a om na tang chuan a thlang lama pai tuan om ang mai hian a leng thalop maya a mak ka ti hle mai kaphu chiang lutuk chu ka trelo chawani trina khan tui kha khat reng si a ama ka ti lutuk chu ehe zanria cheni do lo top mai ti in kain siam suk soka lo donga thlama midang po turin kain son phei ta dai mai ni thing zai bu ka tang lo in ka hlat zong hi minit som panga vel kalani tia soite chu ka reng na a kei chuan ka tuna ni lo wangin ka hlau chete ve lo mani chawin thlaila in fe chang ka nei fawa mi then khat chuan ila no pan nen I hlau ve lovem ni min ti hial thin he pol bok ram nei kum hian kan pi tlang bok lian tak mai hi thingdol zaw ni in nga velin hello ta na nei ve a mol lian hle a kan zaw mol le lam zaw in kara lui lian takin min dai dang ani chu thingdol zaw lam nei kapute te u naw riak te pon hello an va la in thil ma kan tong ve boka tlai ko nuwa wat ve chawan ni a an vabul tran ni tlai tangin an chak mau chu soi tu omang mai hian arisur sur reng maya ma se mau che mu tur om chuang lo pahni riak an ni boka anin thlamun ani che kang chu ti chuan khuwa lo thima chote anan ei khama anei zo chuan eng lei thata lo chu mutna an kai phara an nu zui ti chu ani mai an mutnu chuan an sakari kha re nekin anasa tuala khuwa thim fel an mai chhemarem ta mo tia chuan maule ri lama tang chuan churi chu arun chukta a maute chu arun rap tliak rop maya riabu karon nai tuala mihring thomai lo ti an hriat chian ema wangin an fiangam lo ani chu thom chuan buk kong kabula run thleng ta a buk chunga chuan arun lutta an chobel te chu aron tritaruk ruk mai an hlau ti ana hrebok si lo chu an mu hil lo an har ve a
an unau chuan an mu hil der ve ve ani chu chu tiang chan chin a than chim lai po chuan enga ma ka ngai chung lova ma ni in cafe abang chung lo engma ka tong ve ngai lo tong lo na chuan ka lau lo ni tlai khat chu hlowa chuan kapa chuan a ser tur ti in zu abil ve a litaranga a chuang chuak ve a fe hong ti lo chuan hemi tlai tak hian kapa chuan boya ka thil hi te puya min phur ho sak mai ro kein thingzai hlai pan hi put ho ka du sia atia ti chuan kan ho dun ta kapa chuan thingzai chu apua kein zulitaranga chu ipte in ka phur ta a kan kal zela kalkonga chuan chek pui mun chu kan thleng trep to a hemi thlen ma deuh hian korte leido chu a oma chu lei kan thleng trep to tia chuan ka dik lo tran ta tlat mai lo nei min man ta deuh tlat mai ni chu hamak ka tiang reng khop mai heti lai hian kapa hi ka ma deuh hleka akalani ti chuan lei chu ka thleng ta a ka zo phaya ka pel ta tia chuan lei chu ronzo ve tu a om tatlat mai le aria tang chuan palian tak mai hian a ronzo ve ni hian ka hria lei chu phur pum nga vel fit som pathum vela sei tura do ani a chu ka hnung lama tang chuan a ronzo ve ta ani chu tia ronzo chuan ari tur maya kan le hoya engma mu tur om si lo ka hlau ta deuh tlat maya ka kal chak sawa apia lokha chek pui mun chu ani to mai leiri thot ba kha chu thom dang ka hre to lem lo chek pui mun chu ka kal pel le deu chek pui labira tanga fit zavel ka kalang tia chuan kong sir nim chu aron re ta ka te khin chu palian tak fit som vela sang hian kong sir nim kha nim lo bak sak hian ron hru timo ron pal pheise chung chu ka te khin berani chu tianga ron ri le ta ka chuan ka le hoirang te fit som thum som li velekin thomri nen kan in kar hladani ka le hoi chuan thomri chu ari maka na chepo mu tur om lo chu tia mu tur om tak lawa chuan ka kal le mai engma ni lo hi ka beng cheri mai ti in ka in hnem lui ve ngata ma se ka beng cheri mai zong ani hau si lo aron ri le to angai te bokin ka le hoi le vat engma mu tur om chuang lo thom are zui mak zel si ka beng cheri zong ani mo lo haider chi ru la ni ta lo ka thanai zong zonga chak taka kal ka tuma ka ma ka pa kal kha mu phak vat ka duani ma se ka pen ter chau mai thom la chuan banzai re lo ka in chungong luya ka le hoi du lok lo ma se thom chuan min sudon ka hnung tak te a te aron ria ka hoi lo thei lo atak mu tu re ro om ngai si lo ka wan hlau tak em kong tron mai chuan min zuya lo na wangin ka mi tuet la a ka trabringam si lo ka pa ka awngam bok si lo chu tiang chuan ka tuara ka pen trok chau ani mai si awa hre om em ka hnunga thom la chu ari reng mai si a ari bon ringot mai ari nuwa phei chuan ka hoilet ngam to lo nakina chuan thom chu ari ta a ka tho huai ma se ka hlo alare chuang lo thomare ta ka tanga chak hlo te a chuan ka pa chuan min lo nga ka thindim ti hriat tak mai hian iwa mong em ve em a che min han ti vin to ka ma se ka mela mu chuan a in thiam lo le dewa kalma saro min ti ta a ka mit te chu ka tra na lama a sen bui zo vek to ka ba ne na chuan ka sui ngal maya pa ram hoi min zuya ka kal chak theilawa ka han tia a oi lo kher mai heti lai hi tlai dar level ani ome ka pa chuan mai maya mi zi nga te soi reu nge an nui mai mayang che min han tia ri ru na du hle kalma saro min ti ta a kapan min lo hana tang hian kong pui chu friza thum vel chokal ngai halani ti chuan kan kal dun ta a thomin zui tu po are ta kapa bula chuan ka thlamong hle to a motor kong po chu kan chuak trep
fit somriat vel kalila kan chuak to ang ti vel tura chuan thil ron tlan phei buan ri kan hrele ta kongpui kan la chhualo awangin kan sir vel chu phul pik ani awangin enge ron tlan phei chu kan hmu thei chialova hnim chu ron chi phei hle a kapa chuan enge muni le ti pa in a thing put chu dim deuin a han da thing zai ko pa ne wangin a da zong in a ri ta buka ron tan phei chu kan thoma wang chuan a tan le ngal buana kapa chuan makati mel khop mai ti chuan kongpui chu kan chuak ta ka thil ton chu a ai chip cher jok chuan kapa bula chuan ka soile ngata kapa chuan alo ni po in mi bula chuan soimi so min la ti ram ti chuan kongpuya chuan in lampan kan kal dun ta naka heti hun hi darli le chan vel ani to konglaka chuan kan khopa ho chu kan lam hoi minon tok zong chuan aron kalta sup loma kapa chuan makti in khoyangin kaldon hlom supa tunang tlai towa ti in alo be hloma anni chuan solai fe peng pel loka son tmb tladar thum vel khan a accidenta toma zual ko then om box si lo wangin kan re har dewa kan ra boy somange kan ra boy puyange anti tamaya chuta tang chau chuan kapa khan ka thu soi kha a oi veta ni in ka hria he motor accident a hian pali panga vel an chuanga a driver chi adam chuak ni in alanga ala tlan bo zui fe ko ron tan ri phei buan ka ti kha driver tlan bo ani kan ring no a a thi te khi a then kho pungte a then mai soi boi khopte an ni hlomani kan khole kan kho then om ne na kan in kara hian kongpui tan tlangin kora oma chu kor chu sakhisi ti ani a chu kor bula chuan kongpui bula thingzain mi pathuman riaka anzinga pakhat chu anata thut maya a khosika sang le ani ang a rum huma a kha tokin a tong waya ana le ni turani amit mengte chu a veka menga ti taka arapom zo mu hadam turin antia an nem renga nakina chuan arum tua chu topin aron thu chuak hlol maya an bati chit teng chu a en vungvunga chuta ala loka e tum tamai a hmuya leo mana chu vele a thian te chuan e khai thian pa khatin an tingai lo muro ti pa chuan a bati ken chu an chu saka a tang tung ai le ngal a hnu dewa chuan amu vele mai boka nakin dewa chuan a room le a ma a room ang tho chuan a room le a an thian pa dam lo khosak zia chuan mudzai rel ve mai chi ni in an hre theilova an thu reng ringot mai ni nakina chuan anga yang bok chuan aron tho thuta a thian te chu room zat hian amela a in siam chet khum tawak ovak mai an thian dun chuan an phok te e khai thian pa khatin nom su an tia laudeu chung chuan an in ti pa chang lui hle to ni an han om thale ren ro na reilo te a chuan a chat thata mai chutia han cha thak ta ka chuan zual ko ngai ta si a pakhatin ro om puya pakhat kal angai ta a om pui tu zong ni du pok si lo kal zong ni du pok si lo vin khua an ngat lai war pui ta thak mai ni ani pani hi an dem om love an thian pa kha om dan kha amakin om dan khan arap e mani hemi kum hi ka chiang ta chi lova helai tlang dung BRTF howina an vil lai kha ni a kumsa ka zakwa sum ko pani kum vel ani ta ome kan chauka tur kan lai kha ziak tu Issak Zote kan chung ko chuwa thil thlenga ni a amak ve maya karon ziak veange thu ziak mi kan ni lo wangin angai nom turangin karon ziak thiam lo mai theye chung komen bar pasari zinga fa uber kan ni a kumsa ni paruk vel kha ani kan in chu kan sa tha a hmuni na zir lo wangin chauka tur hi else pin kan sadona lei ko lei angaya kan chung kwa chuan kan lai ta trap mai
câu lama fit nga vel sang kan lai ta mo tia chuan than kan lai chuak ta tlat mai kapa chuan a han lai lang dewa lungphek tha tak hlai tak mai hian kil thum na in a chuata po luan pha chuak thlapa sai hlum in an char thlap bo alu lama tangin kan lai chuaka makkat em chu he kan than lai chua ti mai la kan than lai chua an mi zal pa hian sam anei loi moni sam he troi theilo an ti thin khan ka ria a sam om ka pumi alo ti chuan kan hai chuak zela alu bula chuan darbu pathum ngot kan huwa thirkwal darkwal koibial tia vel a mor zum ton then katin dokil tian ti a chu le man lai no le chempui tu yek to an no phum tilani aru te chu thlo laia changpat ek sadai ek charang chawin aram to a makkati le chu aru zong amoi to lai khan a hapuyero kan hapuyang main al chang thatat mai ni hapui hi sam aya troi harani don hi kati taringota aru te chu amoi to ema wangin kan lo uluk lawa leivu a chuan kan da dar vel mai maya ke hi fit nga le inches ria da sang kania angal ru chu a sei thakop mai kangal ru nen kan han te vela karu a in a sei dai mai thil ma kain tran ta chuti anga ru ro kan boi pui lai vel chuan kan leivu nga chozong kan ar pui vutbuak rong chu a boi tatlat mai avir chai tamai abek zong te chuan avir kwal tawak maya enga han ngai vak na chang kan thelem lo kan nui vel mai ani chuar pui mai chua a ni hi ti le vom tan chiat kan rola ka pa ngai chu a thalo dewa lai chun zom le ang kan tia kan lai chun zom le maya lian do te u nau kha tum thei ania ka pa chuan da that tur ati maya chutia kan lai chuak chu a thang chak khopa thenum kho veng te po ron en turin aron kal khom trak lom ti chuan tlai lo thleng ta a kan u nau zinga ano pangber thariat bor vel chu amu hil thei tare reng lo mai zala te chuan lo na yang mai hian a trevaka a trap le thin mutmu po to theilo chuan an tleivar ti tamai atu kalo ni chuan kapa ngai thalo chuan chhunama ro kan the thang kha leivunga ala mu thei ang chu char khoma a phum thale ta ani darbu chu reife kan kol tha a rei nu chuan kei rol thar ta chuan pocket money tu in chu te hriat lovin vai thir che zong ne na kalo hrat ta a thir chia kezia cheng ni ani a tarani wangin kezia somrukin ka hrat ta da ya kezli velzet ani wangin kamuni vet le heti laia zan len a cheng som pai thei chu thente bula po kanin du velar ani he kan chauka hi kan sa zo ta fata ma se soizui tur thomero om ta reng mai keini chuan mani in ani wangin lawena kan en lem lawa tum khat chu kapi kanunu chu chunre lain kan in han kal tum chuan ina tuma kanom lawa kapi chuan ti hian a soi ka han kala chauka khan vokte rwal an nge ni an ngu khrut ruta chumi te chu a eng tia vokte ten le ti in chauka chu ka han honga engma chu mu tur alo reng silo awama ka ve ka tia ti in min hril tum khat po kan pui nei nu in puya kan han riak chowa chumi tum chuan ruwa sura keni nu pa chu chuata kan bua pindana kanu le pa te an muthung hemi zan hian karen om lova ka ching sur ti lai tak chuan kongka pui chu na deuh mai hian arudin hong thuai maya uipa lian tak mai hi ha deuh thori hlop pang hian arun lut tamai chu vele ka pa chuan lal trin chuan her sangin enge a ti pa chuan man mo takin aron zuang tho fata ma se kongka pui chu ain hong me silo ain kal thap mai mak kan ti hlea chu tiang neu chu kan tong renga kan lau lo
ngaya kan nei ani ber a hnok zawng le a chim zawngin a thok lem lo boka kan in hnuai chu mai thai pakhat usangin a ron lua ma se a lu rei pe lem lo mi zinga chuan thoma tame mai a teringota thakhat vel er o chau alwani